Tudon na tharberin atar landanin Ariana Grande chuan apasal hual chuna yin Dunkar mai khan Delton Gomez chu apasal anita kum khatvel anin zui nuwa Ariana le Delton te chu December thla khan anin hual ani ti kan shevek ome social media an pahni a lim taka an landun na motur a om nuala ti chuan thaliam ta mai khan Us Weekly te chuan Ariana le Delton te chuan in nei na lian thamlo tak buat sai antum thu anlo report to ani nima sila kan be sei ayin alo thleng ranga min thong hle ani Ari le Delton ti hi kar top lam khan anin kut sui ni in TMZ chuan a reporta alom na ro pui takpo omlem lo he in nei na hi Ariana chenna Montecito California a buat sai ni in an chung khatle chan nai mi som ni vel chau an telani ti dan pa nga yin tiam ta te ti vel po an ti vekani hetianga in nei an tum hi engti ka changa lo tum to nge an ni shat fak a har hle a TMZ chuan anti deuh thut ni in a report ani tun thlengin Ari le Delton te in nei thalak mu tur ero ala om lova fans te chuan anin nei thu an shatin in nei thalak mu chakin an phi le ta ruai mai Ariana le Delton te kan lompui ema lim taka omzel turin du sakna kan hlane heti lai hian Ariana pasal lo ni ve man chep a pasal hwal hlui Pete Davidson hian Ariana le Delton te in nei chungchang hi engtin nge angayang ti hi mitam tak sha chakani cheng taka kan sha chu Pete Davidson hi Ari laka chang hian ain thiar film le to a nima sela Ari hlim taka a omzel chu adu sakani pasala neya ahlimani chuan ani po ahlim ti soyin Pete chuan Ari chu du sakna ahlan bok achan chu Ariana wanga natna engma anei to lo wangani milarte chanchin thar ishat fal thainan milarte news hilo subscribe ve nge yang che